le si bai le ve ku le VSK step by step a khan SMS lam pang kan sei vek to mo ka te maro chu kan na sei jo chi lova maro chu eng lo lu tu khani lova bo thau lu tu khani lova maro chu ngai poi mo ngai si ani wang khan sei lo han da ngot kha fu lo den ka share chu wang chuan kan han sei le don ni a SMS ang han lut deuh thor mai la SMS lu dan chu sei non po ngai to chuang lawanga kan sei tur chu data correction a teachers a leave and duty management hi ni mo leave and duty management kan lut deuh to pang ti khe kan lut ta khi lo lam ta ni hei hi atira voi khat ma la lut ngai lo voi khat lu na tan kha chuan hei hi tik vek aloin tik lo vek don ni va hian aloin tik lo vek dona chu amal mala su tik lem lo hen confirm all ti mai turani kan confirm all anga chuan aloin tik vek anga mo aloin tik vek anga chu ti turani chuan kan share tur chu teacher kan voi khat khoina khan hemi confirm all kan ti lo chuan attendance a khan lang thei lova chu kan share don bok ni attendance tu ta kha chani confirm anga ya tin attendance report a hetain confirm lo chuan attendance pe thei jing in lang don lo ani chuan a khoi dani chu thil dang vak om lova apoi mo na ero chu tuemo inzir tir tu kha training in a mo leave line a mo school a local ta lo ani duty si in mo enge mo wang khan local lo ta amo chutiang ani lo pon phalna nein a cholani phalna nei a cholani chu phalna neya a chola chu hetilaya hian I mark si lo chuan absent pa ngai top angina om don ani chu wang chuan phalna neya chol te enge mo thil sang chu nakina kan soi thawanga khang howa kha tila henin mark nge lo chuan attendance a khan an pe thei don si lo antina na training in local ta se mun ran de training in local ta se khatianga khan hetilai in mark si lo chuan attendance pe thei jinga omanga attendance apek si lo chuan kal lo khan ringot me don ni duty reng si khan chu wang chuan hei hi abik takin headmaster te en call tur ani mela maro chu headmaster chau khan ati thei lo headmaster po kal lo jinga khan om thei thowa chu wang chuan hei hi chu arem chang in en mai thei tura kan ti kha angai don ni chuan kan senga ten teachers code oma teachers minga oma gender oma heng chu engma khoi ngai lawa hemian present status ta ke hi a duty ni mo an leave ani mo khami a management kan khoi tur khani ta a masa chon hei hi han entaila takian engma ida lo chuan teaching in school om vek dona teaching in school om je chu school a om le khazir tir turina om tina khani maya chu aloni ta achon a status ai han entaila kena tlar thadu amai ni teaching in school chu school a om tina khani me school a om hi chuan attendance ka ma ka ngai attendance mak lo chuan kallo absent pa ngai to benom don official tor chu kan hrianga official panga zin kha ani maya pute phalna mo duty anga zin kha ni maya tor ni kha casual leave kan hria a on leave kan hria a on training ti chu training a kal mo office in a training an ko te khatiang khanianga maternity leave po kan hria election duty po kan hrianga paternity leave po kan hrianga school duty ti hi school duty ti chuan entinana in school a khanin zitir tu pakhat kha khoya emo education program po ni mai the education program khelo po ni mai the school I hotel ve kha ngai sia school ashanin CL po la chuang lova official a khatia office atanga phalna ron pe po hangai chuang lo headmaster in nang lo vocal mero nang lo chu ta chon lo votel mero ati angchi howa kha school duty a hian kan da don ani leave travel concession hi chu kan hrianga soidu alo mela group A chin group B chin khanan nei thein ka hria kum thum dana hemi leave travel concession hin nei theya unauthorized leave unauthorized leave hi thil om ve the ni a entinana chol po la chuang si lo mo headmaster pon leave po pek chuang si lo headmaster phalna po la chuang lo chol ve top ang chi mo phalna la lo wa chol ho wa kha ta hena mark ve the ni mo
ta hian teaching in school in omta se attendance pe chuang lo ta se nge thalovanga unauthorized leave atia attendance pe khelo kha chulai po chu kan ngai dan ni ta se teaching in school ti a kal chuang si lo mo chol po la chuang si lo kal lo top ang chia kha teaching in school ti lo po khan du chuan headmaster khan unauthorized leave po ti thei phalna nei lo chol kha ati thei medical leave po kan rianga soi ngai lo child care leave po kan rianga me chebi ta na nia chuan special holiday hi omta ni special holiday hi hei hi apak zonga te hemi holiday kan ti ang pa ngai ho zonga hi chu report a khan SMS lama teacher attendance teacher mark attendance noya teacher register ti khan holiday Sunday te Saturday te lo state holiday kan tiang chi khatiang school chol ang chi ho kha chu om ta vek ta a chuan special holiday hi chu entinana tuna po maralam pang chuan chanchin thathen ni te pon mangdon ta kha kha all Mizoram state anga holiday ni lova maralam pang tan chau khan holiday nia mo khatiang ang chi ate khana man theyanga ta po hian naktu ka voini hei ni somni panga nia naktuk ni somni paruka chol tur ang chi se ha district lampang ho kha chuan hei hi in mark ngai mai theni ni lo chuan teaching in school anianga holiday kha in mark don box lo in absent vek don tina ni ta a khawang khan hemi hi special holiday hi in mark ngai don ani tin chu ba ka chuan sport te kan lo nei ta a sport chol te kan lo in petani mo zona sport te kan nei ta sport chol te kan lo nei ta a kha sport chola kha khatiang ang chia khan special holiday hi kanin pedon ni chuan kan chol sia teaching in school a om sia CL lang chi kha engma ti chi box lo wa an leave po ti chi lo wa school on duty te kha chu du chuan ti thei tho ma a fu che lo mai theya special holiday hi kan ma ka nga tin chu ba ka chuan exam kan lo nei dona study leave te kanin pe a khatianga khan no pang po attendance pek thelo zirtir tu po pek thei chuang lo khatianga khan special holiday hi kan mangdon ani o kha hetilaya a present status li sa om ho chu ni ta a chuan a man da na kan soile don ani entina na training school ani hi chuan hetilai from that until that hi angai lo ta a official tour ani chuan official tour lo ni ta ang se akal school kal lo tran ni mo official school kal lo tran ni tur kha kan from that ai kan tianga chuan aron kalle mani tur chia achol amo khami leave and pek office school om lo tur an ti chen atop ni chia khan kan tianga chuan atu ka khami atop ni chia tu ka ron kal chuan teaching in school en mai ron om vele mayang chuan casual leave itlang puin ni khat te kan la thina khatianga ni kha chuan achol ni tur kha voin lo ni ta se atop ni tur apo voin tho ni khat ve ve kha kan thangang ni in ang ve ve kha ni khat ang chia chuan chuan an leave te chu an leave an grant tran ni le an grant top ni chuan on training ani chuan ni khat chaw training don chuan a training ni kha from day te nenga til day ta po training ni ni lenga adang ho khachu ti khachung kan hre thiam mai in karing kha ti khan kan thlang ta a kan thlan zo khan tian kan update don ani kan update khan school a om don lo chuan attendance po kha ape ka ngai lo wa chuan register a po a training ani chuan absent atianga ma se on training ti vel kharon lang vek don ni absent tianga maternity leave te ron tianga absent tianga special holiday te ron tianga khatiang kha aron lang don ani hetilaya i mark si lo chuan hetilaya teaching in school ti ani si a attendance pek si lo chuan absent top mo kal lo top achan om lo wa kal lo unauthorized ne khan thil thum hun reng angani unauthorized kha om sang thona a thil thum hun tho ani kha kan shedon ni chu hetilaya school management kha anita a chu a englova kha khami azuk en le na la ya kha han soi tu ha lo le train ka share teacher registration kha teacher register kha TMS kan in log in anga mani theu kan hemi teacher register hi hetilai teacher nia teacher attendance register hi ke mani mi mal midang zong kha lang velo kan in log in na mi te register chi kha ka share tur adang zong ne khan en compact thelo nia chu kan thredon nia kan lu tanga
chuan ta hian a de taron lang ta ni de taron lang ta ni chuan ke hi tuna hian ke hi ka register hi ka endona tun tha chung September ni khata tanga September ni somdi panga voin thleng ka enang voin thleng ka enang chuan ka filter anga tian ron lang tha thut mai don ani hetilai ni khat vel hi chu absent hetilai he mi thleng hi chu engani attendance ka kan lap pe man lova ni ru ka tang he kan pe trana ni ru ka pe a chuan ni sari le ni ria chu hei Sunday le Saturday lo nia chuan he tiang ka present tha char ta hei teaching in school char ania he ta Saturday Sunday ne chuan hei teaching in school kan ti chung khan holiday mo state holiday khati hin ron lang ta ni kan thia mang chu chuan he tilaya hian tiang kan present le ta hen absent kan nei ta ke po hi a zia chuan hi CL ka la a ka chola amara chu kan mark don khan he tilaya ama chia kan soi duty management kan mark don khan a mark thei lo chatni hemi duty management an siam tir vel hi nia du angina lo la fel lova chuwang chuan ka mark thei lova absent angin ka lang ta ni chuan hetinan kal thale zelang kal thazela tinan kal thazela a top bera he nei vo in hi today hi casual leave kala a on leave in present po ngai lo absent po ngai lo on leave in ten ko mai ni chu hetilaya duty management kan mark lo kha chuan kha a fel don lo ani chuan kha lo ni le ta a chu ba ka chuan hemi attendance chung changa chung kan soi le duat chu student attendance a hian student attendance pek dana kha chu kan thiam to anga hetilaya a report hi nb ze wa thaw me hei hi ta hian lower kg1 a no pang somthum kan neya present somni pasarino pathum an absent khan pianga kha kan soi lang ve shim hi enna chang te kan lo shalo palange mo hetilaya attendance pek lo hi chu achunga attendance pek lo hi chu hetilaya attendance pek lo hi chu anhuai henan om don lo hei tuna hian han entaila hetlaya hian ki arong ki lo dang lambi kani ka king ani to chuan attendance kan submit to voi khat submit to chuan kan lo ti sual palpon ati that thei lo attendance chu share tu voi khat kan lo submit sual pal lo chuan ati non thei to lo wa chu wang chuan submit uluk ve viaw ngai ni chu lo ni le ta se chuan hei ba ka pakhat kan soi le do chu hei kan soi tel le rim manga TMS ai in log ina in man zo to chon log out nge ro hei mi thren khat tam tak mi thren khat an boy thin ti hian in close topa in lu le khan automatic in log in halani mo catch file no in log in halani ma se accession lo expire to sia engma khoi theilovin khoi etina student te po data list te po kan ena data correction te po kan ena lu theimi alo mo no panglang theimi alo te attendance te kan han pedona engani location te face dik theimi alo khatianga function lo khana thina chu wang chuan hei hi in man zo chuan log out nge ro hi tatang hian mo te min ming ziana khan in click anga in log out nge donia in log out lo chuan session expire anga engmai khoi thei lawang a in log in tho si khan chuan SMS ai kan in log in le log anga SMS a hian ta hian register attendance om le ta ni attendance a hian student en log taila ta hian date mo eng tikni khange entina na voin hi kan tilok anga voin ni nga chuan section class hi kan thlang ta ni class 2 lo ni ta class 2 hi ka thlang ta ka enta a tiana lo lang ta a hei a present lo mo he tilai absent oma chuan he ta hi chuan a pe2 attendance pe2 ming aron lang telani attendance pe2 ming aron lang tel ta hian he tilaya apia kha chuan ano pangkal le kal lo ringot te no pang ringot te kha alang ta tu na hi chuan a pe2 alang tel kha khai dang lam ve na chuan teacher attendance kan en lenga teacher attendance a chuan ni khat chau enna ni khat chau kan en ve le ang ni khat chau kan en ve le ang voin bi ka kan filter lenga hei tilaya hian present on leave heti khan kha a en le the ni hei ke po hei ke ma ni he tilaya hian hei on leave ti khan a hlomin ta hen en ve le the ni
kha kha kan lo ma mo ta ka engemo voin attendance miron peteon ti chuan attendance register en du lo hatian ati mai thei ani khang te po kha tangkai kan man tangkai thiam chuan tangkai tur deuh hi oma maro chu man tangkai da kan hriat lo ro chuan tangkai lo deuh te po khani ve thei ani kha kha attendance related le duty management related ta video an siam thei chu ni le phot ro se